Thlirtute ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Ka channel te mi lo subscribe sak a, like, share leh comment te mi lo pek sak theuh turin kan sawm cheu a ni. Kashmir-a Pahalgam firfiak ten an beihna avanga thil kal zelah tunlai hian India leh Pakistan inkar boruak a tang khawp mai a. Nimin zing dar khat leh minute 44 vel khan India chuan a chhan nan Hel ho tawmbuk Pakistan ram chhunga mi chu an kap vak mai a nih kha. Engtin nge India leh Pakistan inkarah hian inchhanna kal zel dawn hi a la hriat chiah lo a. Nimahsela lan dan atang chuan Pakistan hian an ngam tak takin a rinawm lo a, a chhan chu ralthuam an inneih that hle a, Navy lamah tuipui lamah te ralthuam an inneih that hlei khawp mai a, chumi piah lamah chuan van boruak sang lama che turin thlawhna leh missile lampangah pawh an inneih that hleih em avangin Pakistan hian an ngam tak takin a rinawm loh a ni. India leh Pakistan te hi ramri leh khawi lai laiah emaw chuan Englai pawhin an inkap a ni deuh ber mai a, chutih rualin thapui thawh tak zeta patling leh patling kan inbei a nih ro ro chuan thunu dawn lek loin aw tia indona tak tak chu vawi thum deuh chiah a la thleng a ni. Tun tumah pawh hian India chuan aite chhin nan tiin vawi li nga vel a va bawm keuh keuh a ni a, Pakistan chuan dawi aw a chhuah chu a ni leh ta der mai. Dik tak chuan khawvel politics vir vel dan han thlir hian. Sorkar lian tam zawkin India an thlawp thu an puang ulh ulh mai a, chutih rual chuan Pakistan aia India tana hnawk leh mit naute hawlh nasa zawk ni ta mek chu China hi a ni ta a ni. Tun tumah pawh hian Pakistan hi China hian a kheuh a kheuh ru ni ngei a rinhlelhna a lian hle a ni a. Chutih laiin China thian tha ber nia chhal ngam chu Russia a ni leh lawi a. Hetih lai hian Russia chuan India chu eng dinhmunah pawh ding rawh se, a lamah kan tang bur mai tiin India an thlawp ngheh zia an auh chhuahpui ve ta bawk si. Hei hian thil a ti danglam nasa thei viau tlat mai a, chu mai a la ni lo. Ralthuam siam kawnga thiamna sang ber neitu Israel-ah chu India nen then hran theih lek lo tur khawpa inzawmna nghet nei an lo ni bawk si. Pakistan tan chuan vanpui a chim hum hum a ni ber mai. Khawnge China, khawnge Turkey, Khawnge Arab Muslim ram ho an awm? Hetiang boruak hi a kal fuh laklawh a kal fuh laklawh a nih phei chuan China pawhin India hi a bauh zui zel tawh lo hial ve ta ve ang. Bangladesh in India hma chhak ram kan la dawn an tia mi? Heng thil te phei hi chu tun dinhmunah chuan thleng thei lo tluk hial a ni a. Russia in India a thlawp chuan President Xi Jinping tan chuan lo ngawih chip cham mai kha a tul ta rih a ni ber mai. Tunlai hian US Marshal-in tariff chungchanga China a beihna pawh China chuan a tuar chhuak thei ta ngang lo a nih hmel ta a. Inbiakna nei turin tunah hian an inpuahchah mek a ni. Khawvel hi China thil siamin a khat tawh an ti fo thin a, chung an thil siam hmun hnih a then a, hmun khat deuh thaw chu America ramah khuan a lut tlat mai. China thil deh chhuah hi US hian a la lut tam uchhuak bik em em mai a, chungah te chuan chhiah tih tham an lo la ngai der lo leh nghal. China ramah bungrua an han thawt lut ve dek dek a, Chhiah tam over tak takin an lo laksak leh lawi si. India pawh hian a la hnem thin lutuk a, America thil siam kan hmuh phak mang der loh hi. A chhan chu chhiah a tam em em mai a, keini ang tan chuan a man a to lutuk a ni. India pawh hi na mai lo tak a ni ta a, kum 2024 25 defence budget pawh dollar billion 70 chuang an dah theih laiin Pakistan chuan billion riat lek an theh chhuak thei a, tunah hian defence budget a ti pung thut an ti. Mahse, khawia pawisa nge an hman tak chuang ang le? Dik tak chuan Pakistan chhumpai dinhmun hi a chhe em em mai a, ram dang sum puka ding thei tawk tawk an ni a. Indo han puang ngam chi zia zang an ni lo. Pakistan Deputy PM pawhin kan inkhuahkhir tlat dawn a ti a ni awm e. Sipai lam pawhin India hian min bei nawn leh a nih chuan kan ngawi rih dawn an ti a ni. Indus luipui hi India hian khua ping char ta tlawk tlawk mai se la, engtin zel nge China hian khawiat lui tui tak chu rawn pe ang maw? A tawp nan India Pakistan lo inbei tawh dan tlem han tarlang leh ta ila. Heng indona te hi a bul ber chu Kashmir ram tam zawk awptu nih inchuhna vanga lo chhuak vek a ni. Indo-Pakistan War of 1947 to 1948. He indona hi India leh Pakistan then hran a nih hnua Kashmir neitu zawk nih inchuhna kha a ni a. October thla ni 22 atangin an inkap tan a, January ni khat sangkhat zakua sawmli pakuaah Pakistan lam tlawmin a tawp a. Pakistan hian Kashmir ram hmun thuma thena hmun khat a awp zui thei a, India hian a bak zawng a awp zui ta a ni. He indonaah hian India leh Pakistan hian sipai engzat chiah nge an hman hriat hleih theih pawh a ni lo. Independent hlim hlawl kha a ni a. Pakistan lam hi Kashmir volunteer sing tam takin an pui a, India lam pawh hi Laltianau sipai tam takin an pui ve bawk a. Pakistan lam army sangkhat zet an thih bakah hnam hnufual tribal tribal kan tih ang chi leh Kashmir volunteer sanga lai an thi bawk a ni. Indo-Pakistan War of 1965, India-Pakistan indo vawi hnihna hian August ni nga, September ni 23 chhung a awh a. India hian sipai nuai sarih thawhna zasarih tank zasarih 20 a hmang a, sipai sangthum zasarih 12 he hmunah hian an thi a ni. Pakistan hian sipai nuai hnih sing ruk thlawhna 280 tank 190 a hmang a, Sipai sangkhat zanga vel thiin an tlawm. Indo-Pakistan War of 1971. Hei pawh hian hun rei tak a aw lem lo. December ni thum atangin an innuai tan a, ni 16ah chuan Pakistan a tlawm fel der tawh a ni. India hian he hmun he hunah hian sipai nuai riat sing ruk an hmang a, Sipai hi sangthum zariat vel an thi a ni. Pakistan hian sipai nuai thum sing nga an hmang bawk a, an sipai te hi he indonaah hian sangkua an chan bawk a ni.